kumsang khazan ni vel kal ta khan Vikings kan ti ho chu marlam mun vot tak atang chuan khovela ramsa hlo om thla zalen ang mai chuan an ron dar chiam maya an ron chuana tak hi scandal navia mun vot tak bule bal thar harsat em na mun ania heng Vikings ho hian thon thu tam tak an tharum thona le an huai sen na mang chuan an nu chia film vela te video game sa tele animation tam taka an thon thu te hi kan lo en nual to hlom ome mase eng angmi nge won ni tak tak le eng wanga an chanchin hi lar em nge ani kan ron tar lang don ani the pb channel it clear meka khongain ka channel hi milo subscribe sakve ram don nia kumsang kha zaria chomria ta chuan Norwegian archaeologist te chuan thil ro pui tak mai an muchuaka an thil muchua tang chuan eng tiangin nge Vikings ho kha an lo nun thina eng tiangin nge an thi ti te chu kan hre thei ta ni Vikings ho chanchin hi kum edi jasari chhobor vela tang khan hriat thei ania tuipui vela an zin tak tak ma le ram dangan run tak tak ma chuan lo nei mi le ranvul mi mol mang ve tak an nia rorel tu om ve in khote tak te te a chuan nam sang angin an khosa ve thina ni heng Vikings ho hi anin run ve zau thina mi zo te nen po an nun dan malam hi chu a in an mel khop mai mun vot taka om an ni awang chuan an dam kho chuak trok ani deuh bera ma ni khuwa a chuan thlamuang takin na an thok ve trau thina ni ma se hun lo kal zela Vikings ho nun dan thlamuan thlak tak chu aron top tran ta a an pun zela wang chuan mun anin dei talova buai nuai na chu aron thleng tran ta ani nam chak jok te chuan nam chak lo jok te chu an runa tharum thole thisen chhuwa in ring ran chuan an om renga heti hun lai hian huan nei zau deuh chu lalan ni maya an lalin mi runa hun na ti chuan mi run tur chuan an chuak mai thrin ani chutianga in run reng om chu nam then khat chuan an du talova an ram in chu lai chu chhuwa sana ram danga omna tur zon an du ta a long chu an tuk tran ta a he long an tuk lai hi Viking ho nun dan ron thlak dang lam vek tu chu ni ahminga tan Viking longship an tia he long mang hian history chu thlakin Europe le abul vel ta chu komza thum chung zet an opani he longa hian Viking ho hian an thiam na zong an manga asatur po hian Viking nam then khat chu an lo in zom khomani mi suam tura chuak tur an awangin man ro ta chu an mani in an siam chopa no pangtele mei chia ta chu nut chia in tuipuya chuan an chuak tran ta an run masak ber chu Lindisfarne pui thiam te an ni he Lindisfarne hi British Isles a mun thiang limania he mun hi a hausa in ro tam tak omna ania pui thiam ho nena chuan sakol rual Vikings ho chu an ron lang tran ta thlipuyang mai chuan an ron tle lu ta an mu chu an sat hlum mia to maya chulai mun po chu an hal zui ta ani Vikings ho hi sipai an ni lova mi run tu fir fia kan nia ma se in dole tharum tholam chu an thiam viau loi si ani chemte ngun nam le rei pui te chu an man ruwa ani maya an mel ma te chuan an hlau ber chu rei pui hi ni in an saya rei pui vom an thiam hle ni turani pui thiam ho ro le an hau sakna te chu an lata ma se helai vela an chet na te hi abul tran na chau ani pui thiam ho ro an lak saknu chuan Viking ho chuan a aya tha an zon chun zom zela Europa khopui te chuan heng Norsemen ho thisena tui hal na chu an tem tran don ani Viking ho chu Scandinavia tang chuan an ron dar tran ta an target ber chu Europe ani kum edi zariat somli panga chuan hruai tu pakhat huai sen zet mai an neya chuan hruai tu huai sen tak mai chu raknar ani
Ragnar ho chuan tuipui atang chuan lui pakhat lian tak mai Seine River an ti chu zoin Friends khopui Paris beitur chuan an kala khopui an lu ma lui kama chuan Friends sipai than khatte chu an beya an sipai ne te chu mitang angin an hruai zelani Friends lal chuan Viking ho chanchin lo hriat chuan lo beile ta tum ho lova chung Viking ho chu lo leia tumani Friends lal Charles chuan Ragnar chu rangkachak le silver ton rukzet alo peya ho ula helai hmuna hian ronkal le to ngai su ti in anin thla ma se an rin lo dan ang tak chuan Viking ho chuan ngai dan an lo neya hetiang khop hian an ho sa ni chuan mundang po an ho sa ang tin Europe marlam chu an suam chhun zom zela kumza sari somkwa atanga kumsang khatza edi in kara chuan Viking ho chuan Europa lui lian zong zong deuh tho chu an zo chuak deuh vek to ni an ramrun to te chu an op zela ani na taka chuan Viking ho hi explorer thatak an nia Greenland le Iceland chu muchuak le in chuta chuan anin beng bel le a hemituma an hruai tu Leif Erikson hi ramdaidar pe tak mai ania an soidan chuan America rampo hi Columbusan a mu chua ma kumzanga vela khan Viking ho hian an lo mu chuak dei to angin an soiani Newfoundland a thlasika zo nu chuan Leif Erikson chu Greenland a akir le a chu thliar kara om apol te hne na chuan thil thar chu alantir ta a hemi ma zong hi chuan Norse ho hi pathian mak tak tak bia in anom thina Erikson a chuan an long siam na mang chuan cross lian tak chu asiam ta a chu an sa khothar tur chu ani an leader ber Leif Erikson chuan an clan zong zong in pum khat theina tur chu Christianity a chuan a om ni in angaya ma se har sat na pakhata tok ta a then chuan Christian na chu an lo du hau lo maya pi le pu atanga an lo biak thin an pathian te chu an pai thei lo ani Vikings ho chuan an pathian te fin fia na hun chu an mangta a meipui pahni an chepa pakhat hi Christian meipui ni in pakhat hi Norse pathian meipui ani a an zinga tlema mi hui phai deuh Barsarkar an ti chuan meipui chu akal tlang thei ani chuan an sa khwa chu adik lo ti nani an mi chhoi deuh chuan Norse pathian meipui chu olsam tak chuan a pal tlanga ma se Christian te meipui chu akal tlang thei ta hau lo maya Christian na chu sa khwa a an pom ta ani Viking ho chu Europe a chuan hripui ang mai chuan an dara huna local zela an pungtual tual bok nen an mani le an mani po chu an in ma chhona ngai ta heti hun lai hian Norway a chuan civil war a thlenga kumsang khat som thuma chuan Stiklestad in do na chu a thleng ta hemitum hian Norway lal Olaf chu a thia anua chuan Harald ta chuan Norway chu aron hruai le ta Harald ta chu Viking ho zong zong lal alo ni ta ama do dal tu ta chu rong tak tak chuan ati hlum zela Oslo a chuan sumdon na mun asiam boka Harald ta chuan a aya hau sak thei dan tur chu ngai tuin England chu a target ta England run tur chuan a ke chu pen chuakin England chu a run tran ta England a chuan lut thuk zelin York khwa chu ala York khwa lak nu chuan Stamford Bridge lampang chu a pan le Harald ta chu an fui phur sau sawa England lak po chu a phur to le ma se England lal chuan a sipai ta chu thua ni ina kaltira ama chuan chemvai mi kaltirin thalkap mi ho chu azui tira English hoin an nai chil chuan Viking ho chuan tunge an ni an hreta Harald ta chuan sipai dang ta chu lo nga ka tlan chemai lo chuan English ho chu bei atuma in bei na chu trananita English ho chu an tol nung dot dota Harald ta po chu chak in ringin a phur tran to hlea ma se Harald ta pol te tran mun chu a buai tran ta chu leya chuan English ho chuan nang chingin an mu masaka piang chu an sat mia maya Viking ho chuan an thiam na zong zong in bei ma se an che tha thei talova
English ho leilunga chuan Viking ho thi sen chu abota treu maya anlal huai sen tak Harald ta po chuan athiam na zong ne na beya ma se thalka pho thalmu ngil taka kal chuan Harald ta shoka chuan atlanga Harald ta po chu athita athi nu chuan khovel chuan Viking ho chu a mel hriat trana ma se hemi tuma tang hian Viking ho kum chu topa Viking ho chuan tuma an suam le to ngai lo ani ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le kanin mule theu don nia